Chanchin tha Mathaia Ziak Bung som pali le Bung som panga Bung som pali chang khata tang hian kan siar nge baptist tu zo hana thi thu chumilai tak chon lal heroda chon isua chanchin chu alo hria a chia hlo te hne na chu baptist tu zo hana khani chu mithi nga ta thole ta zuknia chu wangin chung thil ti theina te chuan ama a thokani chu ati a heroda chuan a unau philipanu pui herodia wangin johana chu amana a phuara tan ina lo khung to ani johana chuan a hnena ani ina hi thiang love ati sakawangin tin johana chu ti hlum atumin mi pui hlawa zol naya an ruata wangin nima sela heroda pian cham phaphak ni chu alo thlenin herodi fanu chu alaya alama heroda chu atilom ta a chumi awang chuan adila piang peturin chechamin atiam ta a tinani chuan anu fuin heta hian thlengin baptist tu johana lumi pero ati a tin lal chu alungai ta a nima sela athu tiam le a chokil puite awang chuan pek tur thu ape a ti chuan mi atira tan ina johana lu chu atan tira tin alu chu thlengin an ron la a mei chenau pang hna chuan an pe a ani chuan anu hna akal puita a tin zirtir te chuan aruang chu an va hloma an phuma tin isua an va hila tin isuan chu a hriatin chu ta chu longin thaler huna akal rang ta a nima selami puite chuan an hriat vele khuwa atang te chuan ke akalin an zui ta a ti chuan ani chu vau kama a chua chuan mi pui tam tak a hmu a khongai ema an dam lo te ati dama mi pui sang a hrai tin tlai lama lo ni in zirtir te chu a hnena an lo kala hei hi thaler hmun ani a khuwa po alo tlai ta si a khuwa te kalin an tan ei tur an lei theina turin mi pui te hi kaltir ta che an ti a isu ero chuan an hnena an kalbo ngai love nang manin ei tur pero ati a tin an ni chuan a hnena heta changper pangale sanga pani chok kan nei ani an ti a tin ani chuan heta ka hnena han la ro ati a tin lobet chunga thu turin mi puite chu thu a pe a changper pangale sanga pani chu ala a van lam enin mala soma a phela changper te chu zirtir te hna a pe a tin zirtir te chuan mi puite hna an pe a tin an vain an eya an puar ta hloma an ei bang noi po chu bom rang som le pahnih an rut khata a ei tu te chu mei chia le nau pangtiam lovin patling hlir po sanga lai an ni a tui chunga ke akal tin mi puite chu a trin tir vel chungin akal ma aral le lama local ma saturin zirtir te chu longa a chuan lui tir ta ala tin mi puite chu a trin tir nu in tong trai turin tlang a chuan a han kal ranga tin tlai lam alo ni in chu ta chuan ama chavina om ta a longero chu di lai taka om to a thli in ani lo zonga anema wangin tui phone in a vor ta a tin coffee nga cha dom line dil chunga ke akalin an hnen lam aron pana tin zirtir te chuan ama chu dil chunga ke a akal an han hu chuan mui thla ni so ti in an thlaphanga lavin an aw tawak maya nima sala isuan an mani a beta ngala thlamuang takin omro ke ma kani alom lausu ati a tin peterana changa lalpa nangini chuan tui chunga i hne na local thumi pero ati a tin ani chuan local ta che ati a petera chu longa ta achuka isua hnen lampanin tui chunga chuan ke in akala nima sela thitle chu a hmuina hlawa apil don tamaya lalpa min chandam ro ti ina auta a tin isuana ban ta ngala ama chu a chela a hnena nangrin tlem enga nge irin hlele ati a tin longa an chuan thli chu abang tamaya tin longa omte chuan pathian fapai lo ni takka zat hi ti in ama chi bai an buka Genesaret drum madam lo te ti dam tin rale lam an kai chuan Genesaret drum khomual an thleng ta a tin chumi hmunami te chuan ama an hriat vele chumi kiang vel ram zong zonga chuan mi an tira dam lo zong chu a hnena an ron phuaya tin apuan mortal de thei an dil chiama tin adeka piang chu an lo dam ta zela Chanchin tha Mathaia Ziak Bung som panga upate thu ro chia
chumilai chuan Jerusalem khua tangin Pharisai te le khaziak tu te Isua hnen an lo kala enga tinge i zirtir ten upa te thuro chia chu an bo chia thin changan ein an kutan sil ngai si lova anti a tinani chuan an hnena nangni point enga tinge in thuro chia awanga pathian thu pekin bo chiat ni pathianin inu le ipa choi moi ro tu po anu emo apa emo soi chia piang chu thimol ro se ati si a nangni ero chuan tu po anu emo apa emo hnena imi chorona tur hi pathian hnena pe kani to ti a piang chuan anu le apa choi moi tur ani love in ti thina ti chuan in thuro chi awangin pathian thu chu in bo bo ta ani hi vervek te u Isaiah hian in chung thu alo hril long dik zet mai hemi te ho hian an kain mi choi moya an thin lungero chuan mi hlat si a eng po ni sela an zirtir na a mi hring thu pek an in zirtir awangin an mi biak thin hi a thlon mai ani ti in ati a achanga mi hring ti bol hlong tu tin mi pui chu kova an hena ngai thla ula lo ngai thiam ro ka alu chu mi hring ti bol hlo tu ani lova ka chuak chu ngei chu mi hring ti bol hlo tu ani zoke ati a chumilai chuan a zirtir te an lo kala a hnena Pharisai ten kha thu kha an hria ta an lungni lo khai hria em anti a ani ro chuan kung zong zong ka pa wana mi phun lo chu po chhoina oma an ni chu poisa su hruai tu middelan ni ti chuan middel ve a hruai chuan khuar khuruma an tladu nang ati a achanga tin peterana hnena te khin thu ka min hril fia ta che ti in achanga tinani chuan tun thlangin nang ni po hriat na nei lovin in la om cheumo ka alu ta piang chu puma atla thla a dailen na apai chu in a om ti in hrelom ni ka chuak te ro chu thinlunga tanga lo chuak ani chu ngei chuan mi hring ati bol hlo thin ani thinlunga tang hian ngai tu na sual te tual tha na te ui re na te in ngai na te ruk na te hek na te soi chiat na te alo chuak si thina chung chu mi hring ti bol hlo tu ani kut sil lova cho e ro chuan mi ati bol hlo love ati a kanan mei cherin na tini suwa chu ta chu ha chuaka tura le sidon biala akalta tin ngai te chung ramata chu kanan mei che pakhat alo chuaka lalpa davida fapa mi khonga ero ka fanuram huaina man tlatani ti in a awa ani ero chuan kam khat mai na chang lo tin azir tir ta chuan kan hnunga a sia kaltir mai ta che ti in an ron nge na ani ero chuan Israel nam beram bo hnen alo chuan tir kani love atia changa nima sela mei chia chu lo kala lalpa mi pui ro a ti in chi baya pu ka tin ani chuan fa te changlak saka uite hna pai chu moi love atia changa ani chuan lalpa ni zongani a nima sela uite poinan pu do ka na ta changnoi tla chuan ei thin alom atia chu vele I suan a hna mei chia irina na sa mai idu ang takin chu om ro se ati a achanga ti chuan afanu chu chumi achina chuan alodam tamaya isuan mitam tak ati dam tin isua chu ta chu akala galili dil kiang athlenga tin tlanga chuan chowa chu ta chuan a thuta a tin mi pui tam tak ke bai te middel te tong theilo te piang sual te ron thuai na hna an lo kala a ke bula an da a tin atidam ta hloma chuti chuan mi pui chuan tong theilo te chu lo tonga piang sual te chu lo tha a ke bai te chu ke a kala middel te chu Mathaia an hu in mak an ti hle a ti chuan Israel te pathian chuan fakta a mi pui sang li hrai tin isuan a zirtir te chu a kova mi pui ho hi tuna ni thum ka hna an om to a e tur eng ma an nei lo awangin ka khongai e mani chokein ka kaltir du love chu ti lo chuan kong laka an chau da ange ati a tin zirtir te chuan a hna mi pui heti zozai pur na khop chang per chu ti zozai thalera khoya ta nge kan huang anti a tin isuan an hna chang pereng zat nge in nei ati a tin an ni chuan per sari ngate tlem te nen anti a tin ani chuan leya thu turin mi pui chu thu a pe a tin chang per pasari le sanga te chu ala a lom thu a soya a phela zirtir te hna a pe a tin zirtir te chuan mi pui te hna an pe a tin an va in an eya an puar ta loma anei bang noi po chu bom sari an rut khata
tin an vain an eya an tuar ta hloma an ei bang noi po chu bom sari an rut khata a ei tu te chu mei chiale nau pang tiam lovin patling hlir po sang li an ni a tin mi pui te chu a trin tir nu in longa a chuanga magadan ram alo thlenga khatichin khatun tu matan chung kan du tok le photanga bible thu kan han siar te hi kan thinlung taka tuipui ahar sa po ni mai theya amai ro chu kan hun tlem pe a pathian thu te ngai thlaturin kan in som nom le du a tin like le subscribe latilo ten min lo subscribe saka like te min lo pek saka comment lama emo kan du zong kan soi du zong te kan vei zong le kan ngai poimo zong te au mani chuan soi shelo turin kan ngen bok chewa tin channel hi athei ang min lo share dar sak turin kan ngen du bok chewa tun lai khovela pathian thu a in thon thu le engemo benglu deuh thu ngai nom huang tiang chi te kan ru kan ngai tu nen a beng var tlang zok ni alan lai kara ti hian kan ti a kan thu bul lama kan soi ang deuh khan sarmon te engemo tun lai thil om zia te kan ti lo kan ti takna a request du le engemo du nei kan om nei chuan engemo karla ka abona sang chi zong te pon ati thei tura ngai ta ila a tha ange chu tiang ang ti du nei te kan oma tin mani o ngei manga hanti chu adu te kan om nei po in chung te po chu aleng vek ani ti kha kan in sil hrele du ani tha vek ule